Hei mai hora te YouTube channel la kalau lom chawa hei na chuanin flight engine siamanga flight engine hi engtin yan siam ti kha engine na common do veo na chungin a video ma sa khan chun ka da to channel khan chet pui da se asan pai ngan sut le don ni hei hi piston ania flight piston ania helai abu sing apong hi tam takin an lo ngai poi mo lo thina hi apoi lut tuka hi fu nge turani hemi kan fu lo chuan kan valve kan block hi a ei koi theya chuan chon hi om nge nga ya fu nge turani hemi bu sing hi mo chuan kan hlang hi piston vo hi film khuranga ya hi in ania hi out tiang hi avo zong om veka chan chu a valve hi a in len hlei awangin hi aliana hi ate ta chumi ni wang chuan a valve hi elama hian a in murem lo theya piston nen hian a in mi ne hian a in khong theya chuan chuan hi vo adik thap thapa vo ngai ni chuan piston ring chung chang po sei nga ya piston ring a hian number om veka chuan chumi number chu an zir chiang don ani tuna hian YBX piston ka mang dona a ring hi scooty flight hawai khan lian ta ei flight hawai khan a khong tha a to zok ani engine hian emi yang ho piston ring kan man hian a tlo pha em a block kan man hian chuan ei a number in zia ka hi a chung lama zel kan dang laya number in zia ka hi chung lama zel turani chuan hei o ring ei a khu ran siam tu nia ala chak tho sia enga tinge a khu kan ti khan chuan hi a chhia ti na ni mi ring a te si na hi mo chuan ala khu tho sia a khu na sa sia a chak tho sia an tia a khu box si lawa a chak a khu box si lawa enga tinge avan chak van la chak em an ti chuan a khu box si lawa enga tinge avan chak to lo em an ti chuan mi ring lian zo khi chhia ti na ne kan vo lu tanga chuan Yamaha company that na chu pan mil pui hi anga veng renga ngeng te po Yamaha piston de ania kan man company thil hi an manglor nema chuan chuan thara tu tur hi kan in dai lo wangin kan nei lawa hian ema in tripod in lak chapa a fi alo deuh mai theia mu hre thiam don ne hian oil nei tur ania piston hi oil kan nei nal nge tur ani ni lo chuan block thar ani wang khan
eng lo ve thei ta in a ve thin ta ti hian YBXP stan kan man hian lo mai ba ka tha em mai ni chuan stan lo hi sit dan om kan ti to kha ma kon mo hela hian o ring sir ve ve oma compressor ring ta hian oma thim lu tuk ta kho hi in chuma ni moi ngoi in kan ngoi stan hi heti asang lai bera om hi timing ani kala ti aron chho che hian timing a om ti na ni chuan ti hian valve hian a valve lik le lik lo en nan hian petrol kan han da tling ta helai te ron chhuar lo chuan a valve hi a khui ti na ni nuai ngai lo ti na nia te kan han da petrol hi an lo a luan kang zel chuan a valve hi a lik ve a dawn na ngai ti na ni chuan hei air filter kan ti fai lo khan heta hian carbon petrol carbon te kha lut thina hei carbon bal tak tak khata hian a tling khom thina chu chuan hemi valve te hi ati lik du em em a chuan kan scooty kan gearless te kan bike te air filter hi kan ti fai zung thin tur ani ni lo chuan kan ti fai zung lo chuan ta hianin bala tling khom thina ti chuan a piston ring te ti thola a block a siat na na sa ta ka thlen thei ni chuan a block head kan hlang leng tuna chuan hei hi timing chain guide ania ti hian kan vuah lu tanga chuan chumi to ta gasket thi kan da leng gasket hi ani zong a omem te kha in non thenge let ning zong in heng hi chu let ning zong in a vuah thei hran lo ani chuan to mai ni hi mechanic a chuan practical hi a poimo a theory a kan hriat fe nuwa practical a kan ti hian a chiang dik em mai ni hian tai zung na chuan timing kan set lenga ni tin kan thil khoi thina ne kan e zon na ni wa hian kan hri chianga chuan kan ei zon na nia then khatin semi alo turamin non ngai te pawh hi lelama chuan an demom chuang lo maro chu ni tina kan khoi thin ni tina kan chen na hun kan thil ti thin ani wa hian kan chiang em
tiếng tiếng chết chôn mình đang có hi cả ring thề này anh là thọ anh chiên lâu thế anh thi phèn phèn phung thế hiện cả sẽ chiên lâu thế cả sẽ chiên lâu mấy thế na chân chút anh này dần na anh nhá căn là thọ na hôn anh nhá tiếng thil anh thi phèn phèn phung thế anh thi khó lâu phèn phung thế hiện anh thiểm tộc lâu nghe anh khá đã vắng thì thế hiện cái rìu rùm thế na xiêm phù lâu để hắn thi phù lâu cũng hết chỗ ống về thế mấy mà sẽ mi lìa thầy sẽ rong để nghe mong rong thì xiêm với ta xiêm hiện làm về gì na piston khát to pa om ta chuan hei a timing ma ka hi hilaya in thai chho hi hilaya in thai chho le hilaya a zum peu hi hi in zone tur ani hi hilaya a in thai chho hi piston a sang lai bera om khan chuan hei hi ta pet thi ti hian a free chi ang chuan timing a om ti na ni a chuan khawa ka chu thil technical lu tu khan fit tur le nge mo om chuang lo a timing a hi a poimo ber ani mai piston kha sang lai bera om lai khan helai ma ka khai in zom tur ani mai a helai ero ku a thai chho om ko mi le mor bok zum pe ta hi a in zom tur ani a magne ta chuan khu ta khon ti camera hen na lang thei lo mai thei helaya in thai thei hemi thei le la hian ti in za thai anga chu in da zone anga komi en kher kha ngai lo wa piston asang lai bera om khan timing chu adik mai ni chu kan ria ta poi mo a te chuan ti hian kan du to kang